Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai levek ule ton jom video at chuan movie mu nom tak mai brain freeze kumsang ni somni pakhat kumati chwa hi toikim taka thlira ngai thla khau zoi na hun ilo nei lang umyang Montreal khopui bula thliar kar pakhata chuan Biotech company te chu Gold Club Field and Cultura ti an ni angin amun chu fertilizer chaber mangin an enkol china chu chuan vur ti tuhin thlasik lai po in grass te chu moi takin ati hring reng thei ani hewang hian mi hausa te chuan kumtlonin nuam ti takin golf chu an khel thei pha chin bokani dena hi security guard na thokni in ani hi obsessed survivalist kan ti mai mun khir tak a che tan lam tuipui le experiment po nei na sa tak chin ani a nol tel lova mel siam chu practice le in amit mol te chu ati kan pha ngi a he ero a hlotlin pui vak lo ni in alang golf club a chuan dena fanu Patricia po thokin an CEO Michelle chu apui china an grass shingmoi takawang hian mi hausa te po in nuam ti takin golf an khel thei china wangin an lom tlang chen hle mase grass ti shin moi reng nana an fertilizer man chu le noi lama chuan dar zelin an shiat mi alovin an khotui tlan lai chu ati bol lo pha tatlat mai le studio chunga omek actor pakhat jages chuan tuino khat chu tlak pupin chumi nu chuan thil le turin akal zuya tin akal na dora an thil zor le man ruate chu tuyin an silfai vek chen bokani ti chuan le thok le khata jages chu aluaron hai chanta mase ngai thatlo na po nei lovina ho zui maya ina thlen chuan a ha chu hring vek ti mu in apum chu ari ruk bok chuta bedroom lama chuan kalin anupuya mu chuan se in asa chu e tamai amit te churon hring zuin an pani chuan zombie a an changdun tamai ni club lama chuan Michelle le nu patuak te po lo langin tu ma an omve lo wang chuan makan ti le a thok le khata mi pakhat churon aw vakin in chung lama chang chuan aron tlan chuak ta zombie rol te chuan an ron zui ve bok chuta an uya mu chuan anei tu nu chuan alo ko ngala mase ui po chu zombie a lo chang to in a ngonga chuan aron se tamai Michelle le apasal te chuan an lo chan pata zombie tam zok ron lang zuin ui se nu po chu zombie a alo chang ve mek bokani Michelle te pani chu building chunga man mo takatlan lutin kong har chu anin kal nan man sha mani mase ui churon lutin apu ke chu aron sele man sham peka ani po chu zombie a changve le in Michelle po chu se ve tum ta ani chu chaukalama biru in chemte nen chuan a in veng daran mai Peter pakhat chuan dena chu kolin a chen omte chuan beng chen thule anin sual borna satle thuaron shila an omna lampan chuan ani po kalve ngal doorbell ava me chuan a chung omte chu zombie anni ti ashingala chuti rual chuan Peter lo kol tu po churon langin zombie a alo changve reng to mai se aron tum chuan car chhunga alut man shama chanpui tu kawatuma ma se tu mai nan chang theilo zombie po anron pung chak ngei mai afanu Patricia itsu kola tum le a ani po zombie la kachanga tlan chwa tumin alo boy ve hle dena po amang ang chan hle an company car mangin afanu zong tur chuan Atlanta ngalani Andrea lo langin afarnu eni nutit siam nan te patui man alo tuma anu chuan botolami mangjok tura shil lovin ahim ri dona ang tin Andrea po hian tuipa ngai in ngai vak lowin cold drinks lam a in na sa hle thunga hewang hian ani po hi angai tu am vak ri lo anu ero alu hai chanta Andrea chuan a extra lak wang mai ni ring ma se anu loka anu po chu zombie ya ron changve in Andrea chu se tum ta pon lama tlan chhuakin ala tlu zui mase anu in aron se ma chuan denan aron chan man sha mani anu zombie a chang to ani de she thiam lo Andrea chuan pui sham ala tum fana dena chuan thil omzia shilin 911 call pon omzia anei lo thu soyin in chung lama bi ru ngal tura ashil nu chuan akal san zui le ngala
akal nu chuan zombie dang ron lang ngal chuamin anu chu kalsan mai harsa atibok nen Andre chuan in chung lama anu phei shama kongka zongzong akhar nu chuan 911 call chu atum ngat masen omna thliar kar chu quarantine ani thu record message chau sha tur om to ani he thliar kar le mainland in zomna a police duty te chuan tuma anlu le chwa thelo nan gate anlo siam vek to bokani Andre nula chuan afanu eni chu si alo tuma heiwang hian Andre chuan bedroom a khung pha taringot mai ni eni tabri sha in pon lama zombie om te chuan lu anron tum ve reng boka a chabrian sha thelo nan Andre chuan lukham le eng mu in naute chu a khu le taringot naute chabri an sha thei tak lo wangin zombie te po chu an kalbo ve ta shamani mase an zo te ron ho chu zombie pakhat chuan ron zuin Andre po chu aman teu phale a Andre chuan ti dan tur ngai to in a golf tiang mang chuan hol son tum viang ma se a sot lem lo thungani golf club lama chuan dena fanu Patricia ipo garage lo biru in apa chuan aron kola reivak lawa dena churon thlengin pona zombie rwal lo om ho chu chemte manga bein huncha amu thei vele in chungra ma chuan atlan lut ngala heti mekla hian sipai te chuan mainland le thlarkar in zomna bridge chu anron bom don wangin police te chu bridge grade ta chang chuan an lo tol son meka power po atop zuivek bokani atuk zinga atna thona mun lampan tum eni omtu po chu kalngai na reng omlova bridge alo chiat vek to awang chuan ahoi hai le ani Andre po in tukvera chang chuan zombie chevel to recording Ministry of Public Security in press conference ane light chu en buka ani chuan shia dar zelo nan bridge chu ti chiat angai thule shi chu anla thunun thei ri thu alo soive mek bok Andre phone la chu battery low awangin ala thida izui anu chu vathli thlai le in a mel omdan chuma katingei mai afanu eni ngei mai po chu se atum zela wangin Andre chuan thom dang siam ngalin a thlai du ber mang chuan a thlem son thei sham living room lama anin shwai pheila in anu chuan TV stand chu tokfu pal lovin TV chuan rondelin a thi pha ta der mai le Andre chuan anu ruang chu bedroom a dalu le in a hliam changa grass ron tro a mu chuan makati le mai chuta a phone la chu a screen alo tike vek bok an omna hmuna omreng chu a him lo ti sha in pon lam chu an thli thlai le dek deka zombie te chu ni sa hnuaya an loading rengani ti mu in aruka tlan swat thei mai a in ringani eni chu puwa in kongka chu honga zombie te chuan in chunga zo te chu se tumin anron ngala chutia zombie bum nu chuan man mo takin grocery store lampanin akal ta ngala zombie dang hola chuan ron mu in anron zui ve zat bok dorova thlen chuan kong kharla chu alola in kal tat zui zombie ho chuan anron man teu kher mai vanei thak takin dena chuan in chung lama apot lut man shamani dena chu a ma zana changin chu dora chuan alo to hi ani a long eng ma to lo thule tui chen chu an tan alo bok si wangin chet lak dan tur a hriat hiam big lo thu Andre chu alo shil mol bokani chu mi nu chuan Andre chuan naute eitor zong kwal ngalin eni po alo wak kwal ve a room pakhata zombie pakhat lo reng chuan muta an han en chian chuan Patricia ilek lo ni in dena chuan ti damle dan kong a takin ti hlum mai lova an bula tir ri chu atumani golf club chunga chuan Michelle po alo boy hle mai kong khar zong chu nge takina kala radio mangin company ya atho puidang te chwa pe bok ani chuan ama chan chuak tur anron kal mek thulo shilin an lo thamwana zombie uila chuan aron ba ngek mai aning lutuk chuan ui thlok theya achantir mia mai ni kitchen lama chuan a chian pa po chu alo that fel vek to bokani store lama po dena chuan me al siam lo tum ngarin Andre chuan blowtorch mangin olsam takin me chu aron chem saklo thilan elai chuan dena radio show du ber chuan ngai tha a
zombie ten an be na chan chu eco terrorist te wang ani arin thua soi piap mai host chuan Ministry of Security chu interview lo neya mase chu pa po chuan politician dang te ang thovin zona chu ani na ang takin alo chang chadu haulo host chuan sarkarin chu thliar kara mi puila dam om chunte chu ti hlum mai atumani aring tavyang mai dena po chuan radio station chu phone ngalin daman la om thu soin chan puina adila mase host chuan midangin shikaidar andu lo wangin chet lakdan tur asia thiam bik lo thualo shil thungani thinrim takin a phone da pa inden chuan Andre ne na chuan he shi ti damna tur vaccine an siam nge arin thu soin shikai te chu an omdan a in advek awangin an tu ina changa kai an ni nge chu aring tani eco terrorist chuan an tuitan laya chuan fertilizer chu polin shi chu an ti dara ngayin an tuitan lai an siam na huna vakala a shi ti damna tur damdoi pon siam tel nge ringin vazon chu an tumta ani Patricia ishwayin an omna mun chu chwa sanan tumta a Patricia ilu chu an ma ne selo nan ke chin an hung bokani zombie rol te chuan niluman lo ai tui hle chuta zombie me che pakhat chuan ron muin dena churon se tuma mase ani chuan adam le thei be sein alo thadolwa kara chuan rang takalut ngalin zombie tam jok ten an ron nang ching ma chuan anin khat chuak man shamani chuti lai chuan Biotech company te ron tir phir pani te chuan golf club churon thleng che in an zombie muang ang te chu an kap hlum mia mai le a chunga om Michelle chuan club ne na in rem na contract le document an nei ang te chu alo halral ve mek bok ma se fertilizer sample pakhat ero da chat adu thungani phir te po chuan a om na mun chuan ron thleng thuaya Michelle chuan a suitcase pakhat chula in darkar somni le pali chunga shikai ti dam theina tur damdoi chu alo mua mase phir te chuan an ho tu te thu pek zomin Michelle chu man thutin fertilizer sample chuan in lui tira ni khoshilwa an siam nu chuan ataksa chu room pakhata an khung mak bokani chulai thlar kara om ho zong chuan sarkar chuan shia dar zelo nan ti chimi vek atum hi alo ni a mase chutia an chet warlai chuan damdoi pakhat chuleya an thlau palani ti reng an shelo den te po in tuipek chuan a hmun chu thlengin eni chu kar chunga chuan an hnu chiari a chan chu chaprian shat chuan zombie te chu an lo pungkhom le hluayang ti an hlau wangani mase nau te ne na Patricia I omtir ero ngai ngam chuang lovin an bula an shwai ve ta zoka in chungan valu chuan zombie pakhat chu tuya alo oma Patricia chuan shengal chatin a omna lampan chuan atlan phei ngala den te po chuan zui ngalin Patricia I chu tuya chuan azuang lut ve ngala den chuan chan tumin zombie pakhat la chuan ron be atum tamai Patricia I chu in pen na na manghala maktak main zombie chu nungtol ta da yin se atum tami alo mai ni Andre chuan zombie ten an ma ni anin be ngai lo thuaron soya ma se osha zombie chuan se tumin ron ngal Andre chu pon lama tlan che ngalin zombie tam zokin anron zui ngal bok denala chuan tuye changa lak chwa atum nalama afanu Patricia iban chu alapot bungdai zui lelama Andre chuan an kar dana chu thlengin a chunga alut man shama reilote ya dena poron chhuak ve in Patricia I chu in venan aron mangve boka engtin tinimoni kar chunga chuan anom ho the ta shamani chuta Patricia I phone chulori in alok chu aban bung mang chuan an honga aban hliam lai grass aron choti an mu chuan makan ti le pekhle den chuan uluk taka ngai to zuin an shi chu eco terrorist ti ni lovin thlasik laya grass choti nana golf club pathok te fertilizer mana changa shi chu darani ti a chuak ta chu hmuna nge chuan shiti re na damdoi po om ringin chu hmun pan chuan an chuak le ta ngalani golf club lama po phir te chuan evidence om zong te chu ti bo tumin grass a chuan an damdoi ken te chu an lo vom ke ve mek boka
reivak lawa den ate po ron thlengin grass sunga thil khumak tak mai chuan ron hmu a Andre chuan alo record thlap nge a chhung lu an tum chuan kongka chu alo in lok veka den chu in chung lama changa lon liamin kongka chu aron hong thei hlavani Patricia i chu storage room an da a eni chu awa son lo nan Andre chuan cherin a hwal khung bok den le Andre te chuan building chung chu fangkwal ngalin an ui hmu chu pher vek to ma se alo la thoreng tian sia a chuti lai chuan den chu alua ron na deuh tlat mai eni la alo chap ve bok Andre chuan vabuai pui ngalin a omna awa thlen chuan naute chu alo wak chuak ti a sheta Andrean afarnu azon lain den chu corridor lama alo zukala bom tam tak income chu mu in reilote an omna building chu apuak dar don ti a shathia mai alu po chu aron na zwal hle a mase beidon mai tum lovin bom sud na tur omna room a mu ma la zong chu azong zela bom sud na tur a mu chuan a chawlu tuk chutlu in din po ding thei talo mase thei top chho in har sati tak chungin Patricia iban mang chuan bom puak tur chu ati top thei sham amit po churon hring zui vekin zombie a chuan a chang ve tatlat maile pon lama om phir te po eng ma po tak lo wangin en fia turin anon let le a chauka eni lo om chu mu in akal san le ma in fertilizer chuan eitira NJ po in afarnu chu lo la zong kwal ve rengin room pakhata chuan Michela zombie lo chang to chu mubok tlan chet san zuin atopa chuan afarnu chu awa muta ani mase in chung chua san atum chuan phir te chuan anwa mu vele tat maile Andre chumanin fertilizer chu pek luen tuma mase an intir ma in zombie chang to eni chuan a mui hup tu phir pakhat zo kut zung chang chu a se bun sakta mi mai pakhat zok po chuan den chu aron beive den ka hlum atum lai chuan Andre chuan ron nam thutin den chuan loman ngalin alo se ve ngal Andrean den omdan makti taka en lai chuan andam doi bur pakhat hlau chu arab ke pal hlau mai a khu chu room chunga chuan adar ta chum mai chumi nuwa zombie den chuan Andre chu se atum zuya chauka awa phata mase se ma in eni chu mu in akal son le ta zo kani chuti lai chuan phir te po chuan an silai chu phorin shian kai ve taxi a chuan an ho tu ten an ti hlum ve don tho ti in sha in zombie an chan ma chuan arwalin anin kap hlum ta mi mai Andre chuan den a phone chula in Patricia I phone chu callin azonga a mo nu chuan engkim soifiana video chu siamin chanpuina adil ta ani chumi nu chuan den chu afanu bula chuan a khung ve bok reilote a sarkar chuan helicopter churon tirin chu mun thian fai tur chuan ron kala sipai te chuan zombie an mu apiang te chuan that zela Andre chuan an puina dil tumin avapan ve ngal bok mase mishing pa ngai zombie lanilo te po sipai te chuan an lo ka hlum mi a thaw wangin Andre chuan makati hle mai chuti line eni po adam doi khu hip lo awang khan alaudam vele meka sipai che dan maktaka wang chuan NJ po in an puina chudil ngam lovin abi ruk san ta zokani golf club chung lama om dena po alaudam vele chanto boka ma se sipai te chuan a omna kong khar chu hongin amale Patricia itsu an ha hlum ta tho mai ni Minister of Public Security po in shidar mek chu ti top ani thule ti bo ani don thua puang vele meka ma se tuinawa Biotech company logo atang chuan anram shwai tu nge po in he shidar na chana hian enroll na ane nge ti asya tlat mai NJ po kalna tur big shelo takin awa kwal vela zombie chang velo mishing pa ngai ka hlum tam tak te chu mubok chutia awa velai chuan tuipui kam lama long pakhat a mulau maile eni omtonu kai shwai chu thliar kara dam chuak ti chanpui tura ronkal te loni in thliar kar an chwa san main Andre chuan in venana Patricia iban bung aken chu achang kai to don lawa nga in tuya chuan apai ringot maya
chu sanga te chuan lo ein zombie a buk chuan an ron chang vele ta ani ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga mi lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule